zanna Gospel Music Ministry neitu leh hruaitu Pu Hruaia'n thusawi tura min duhsak leh min sawm avang hian ka lawm em em a, zan in lo thleng tur hi ka nghak hlel em em a ni. Tichuan hei thuma hruai sawi tam lo mai ila Pathian thuchah kan sawi turah kan lut nghal mai ang. Bible lo chhiar ang. Thuphuan Bung 20 chang 11 atanga chang 15 zo thleng hian ka lo chhiar ang e. Tin Lalthutphah lianpui var tak leh a chunga thu chu ka hmu a, a hma ta chu lei leh van an tlan bo va, an tan hmun reng a awm ta lo va. Tin mithi te chu a lian a tein Lalthutphah hma ding ka hmu a, tin Lal Lehkhabu te an hawng a, tin lehkhabu dang nunna bu chu an hawng bawk a. Tin mithi te chu lehkhabu te ziak an thil tih ang zela rel sakin an awm ta a. Tuifinriat chuan a chhunga mithi awm te chu a chhuah tir a, thihna leh mithi khua chuan an chhunga mithi awm te chu an chhuah tir bawk a. Tin, mitin an thil tih ang zela rel sakin an awm ta a. Tin, thihna leh mithi khua te chu meidilah an paih a, chu chu thihhnihna chu a ni, meidil chu. Tu hming pawh nunna bua ziak an hmuh loh chuan meidilah an paih bawk a. Malakhi bung thum chang 60 khi kan lo chhiar leh ang e. Malakhi bung Malakhi a bung thum chang 60 ah. Tichuan Lalpa ṭihtute chu an inbe tlang a, Lalpa chuan a lo ngaithla a, a lo hria a. Lalpa ṭihtute leh a hming ngaihsaktute chu Tute tan hriat rengna lehkhabu chu a hmaah ziak a ni ta a. A thu kan chhiar te Lalpa'n kan za tan mal min sawm rawh se. Hei zana ka thusawi tum chu Bible-a Pathian lehkhabu te chanchin a ni. Bible-a Pathian lehkhabu te kan tih hian thuthlung hluia Bible bu 39 leh Thuthlung Thara bu 27 thu hi a ni lo. Bible ah hian Pathianin lehkhabu pakhat chauh a neih kan hmu lo a. Thuphuan bung 20 kan chhiar pawh khan thutthleng var lianpui var tak leh a chunga thu ka hmu a. A ti a, lehkhabu te an hawng a, a ti a, lehkhabu te tih chu pakhat a ni lo. Lehkhabu te tih chuan pakhat aia tam eng zat nge tih chu chiang lo. Mahse, lehkhabu dang an hawng leh a, chu chu Beramno nunna lehkhabu a ti a ni. Chuvangin nunna lehkhabu an hawn hma khan lehkhabu te lehkhabu dang engmaw zat an hawng tawh a ni. Chuvangin Pathian hian he Bible bu 60 leh paruk ni lo, he Bible bu 64 chhungah hian ama lehkhabu hi engzat nge awm tih hi hei Kristian tam tak hian Pathianin lehkhabu pakhat a nei a, chu chu nunna lehkhabu a ni a. Tah chuan ringtute hming chu a lo ziak a, a lo chhinchhiah thin a. Tin, thil kan tihsual chuan a thiat leh a, kan sim chuan a ziak leh a ti te hian mi tam tak ngaihdan kan in mi tam takin ngaihdan kan nei a ni. Mahse, Bible tha taka kan en chuan Pathian hian lehkhabu hi pakhat chauh hi a lo dah lo a ni. Lehkhabu kan hriat theih chinah zana kan sawi tum pawh hi fiah taka Bible kan hmuh hi bu li a ni. Bible in Pathianin lehkhabu pali a nei a ni. Chu lehkhabu chu eng eng te nge an nih tih chauh ni lovin chu lehkhabu paliah chuan eng te nge a chhinchhiah a, eng thu nge a ziah a ziak a, eng atan nge, eng tika hman atan nge tih te kha zana kan sawi tum chu a ni. Chuvangin kan thupuiah kan kal zel anga hei Pathian Bible-ah lehkhabu pali a nei kha kha theihnghilh lo ila. Chu lehkhabu chu Pakhatnaah chuan Israel hnam bikte tana lehkhabu a ni a, Israel hnam bik tana a chhinchhiahna lehkhabu a ni a. Chu chu Exodus 32 chang 33 inkarah Mosia tawngtaina hla kan hmu a, Sinai tlangah Aaron hoin Bawngno lem an lo insiam a, bawngno lem chimawi an lo buk a, nasa takin chu bawngno lem chu mawi lo takin an lo chibai bukin an lo lam chiam kha Mosia in a hriat chuan a thinrim em em a, Pathian pawh a thinrim a. Khami tumah khan Mosia chutiang mite a hmuh khan Arona leh Israel mite milem hmaa an lo kun a, chibai an lo buk a, an lo hlim a, an lo lam chiam kha a hmuh khan thinrim kha Pathian kut ziak ngat dan a ziahna lungphek pahnih kha a paih keh vek a ni. Mosia thinrim kha Pathian pawhin e i thinrim hi i mawh lo a ti lo reng reng. Pathian pawh kha Mosia ai khan a thinrim a ni. Chutah chuan Pathianin heng mite hi ka hre chiang em mi luhlul an ni. Chuvangin hri ka lentir anga ka ti boral vek ang. Mosia nangmah chi ropui zawk ka siam anga i hming ka ti ropui ang ti a. Chumi tum khan Mosia kha tawngtai a ni. Khai le, tlangah khan kal anga Lalpa hnenah sual ngaihdam dilin ka tawngtai ang, an dil ange tia. Chutah chuan Mosia tawngtaina chu, Lalpa, i mite hian sual nasa tak an lo ti, i ngaidam thei angem? I ngaidam thei lo a nih chuan I lehkhabua i ziah tawh kha mi thai bo turin ka ngen a che tih ni. Khatah tak khan Mosian Pathian lehkhabu i lehkhabua i ziah tawh kha mi thai bo turin ka ngen a che ti a. Lalpa Pathian chuan Mosia hnenah hetiang a ti, Ka chunga thil tisualtu chu ka thai bo ang a ti. Kha lehkhabu kha nunna lehkhabu, Beram no nunna lehkhabu a ni lo. Israel hnam bik te tana Pathianin an hming a chhinchhiahna lehkhabu a ni. Number te kan en chuan Pathianin Israel mite hi engzat nge an nih tih hi a chhiar tir thin a ni. Number ti chu chhiarpui hming ziahna number a nia. Chu chu Falam tawng kan han sawi lawk nge. Number tih hi Falam tawng chuan mipum chhiarna a ni. Chhiarpui an siam thin a ni. Tah chuan a hnam a hnamin e an chhiar a, Reuben te, Gad te, Manasseh te, Judah te tikhan an fate thleng khan i sipai ral do thei chin engzat nge maw patling kum 20 chin engzat nge tih kha kha tawkin an chhiar thin a ni. Kha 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 lehkhabu kha tun thlenga a dah leh a chhinchhiah reng lehkhabu pawh a ni lo. Aigupta atanga Kanaan ram an zin kawng, Aigupta atangin mi engzat nge chhuak a tih kha an chhiar reng thin a ni. Chu chu Israel te hnam bik Aigupta leh Kanaan zin kawng kum 40 chhunga Israel hnam te a hnam a hnama a an inchhinchhiahna lehkhabu a ni. Chu chu Leviticus bung 20 ah te Number bung 34 leh 44 ah te pawh Pathianin mi luhlul te. Amah dodaltute, a thawi duh lote, Molek hnena inthawi te, dawithiam hnena, aien thiam hnena va kal thin te chu an chipuite zinga ta ka ti boral ang a ti thin ni. Vawi tam tak an chipuite zinga ta ka ti boral ang. Chuvang he lehkhabu a ziak tawh hming kha Pathian hma thian tih sual chuan an hming a thai bo a, an taksa pawh a tihlum nghal a. Chu chu Hebraiah pawh thlalera an tihvui lai khan mi tam takin an an boral a. Mi engzat nge Aigupta atanga chhuak mihring nuai 20 chuang zingah khan Mi pahnih chauh Kaleba leh Joshua chauh kha Kanaan ram an thleng a ni. Cu lo zawng zawng cu thlaler an boral vek a ni. Tin, Moses ngei pawh kha Sinai tlang ah cun Moses ming cu thaibo a phal lo Pathian in avang cu thil an ti sual lo. Mahse, Deuteronomy bung 32 caang 48 le 54 inkar ahcun Moses lo kar ah Nebu tlang ah ka ti lengmang si. Kanaan ram ka thlir ti rangah Kanaan ram cu i mit in i hmu anga i thleng lovang. Avang cu Kadesh i hmun ah Lungpui a tui sunsuah a ṭum khan ka mi Israel te hmaah mi cawimawi lo. Cuvangin Kanaan ram i hmu lo ang. Cuvangin Moses pawh kha Kadesh hmun ah Pathian in lungpui cungah chungah tui tichuak tura thu a pek thu pe tura a tirh kha A tiangin voi hnih han vua kha Pathian thinrim a Israel mite mah mi cawimawi lo vangin i boral ang. Kanaan ram i hmu lo ang. Moses pawh kha a hming a thai bo a, amah pawh a boral nghal a, Kanaan ram a thleng lo a ni. Chuvangin he lehkhabu chu Israel te hnam bik te tana Pathian in a chhinchhiahna lehkhabu a ni a. Thil sual titute thaibo theih lehkhabu a ni a, Kanaan ram thlen lohna lehkhabu a ni. Pahnihna chu ringlote thil tih chhinchhiahna lehkhabu a ni. Ringlote zawng zawng, mi zawng zawng Kan pian atanga kan thih thleng emaw, kan pian atanga Isua kan rin thleng emaw, maw? Ring lova kan thi hlen a nih chuan kan pian atanga kan thih thleng, ring lote zawng zawng thil tih chhinchhiahna lehkhabu a ni. Chu chu thupuan bung 20, caan 12 le caan 13, 14 ah khan mitin an thil ti ang zel a relsak in an um. Lehkhabu te an hong. Lehkhabu te an hon ah khan misual te ringlo te thil ti lehkhabu te an lo hong tel a ni. Cu tal cu lehkhabu ah an thil ti ang zel a relsak a um theihna turin ringlote thil ti lehkhabu Pathian in a dah a ni. Cu lehkhabu cu khoi ah nge Pathian a hman dawn ti chuan ṭhutthleng val lianpui ah Isua a ṭhut hun ah ṭhutthleng val lianpui hma ah cu lehkhabu cu an hong anga ringlote zong zong mithi le la thi lo te pawh cu tlangval lianpui hma an lo chuak vek a mithi khuan a chunga mithi te a chuah tir anga tuifinriat pawn a chunga mithi te a chuah tir vek a ringlo te zawng zawng thutthlengval lianpui hma an lo din hunah chu lehkhabu hmangin Pathianin Isuan an chungah ro a la rel dawn a ni. Chu lehkhabu chu Pathian engah nge chu lehkhabu chu a dah ti chuan mitin an thil ti ang zela a rel sak theihna turin ni. Hrem hmunah eng ti ang tawrhna nge an tawrh dawn tih rorel sak theihna turin a ni. A nih leh hremhmunah hian chutia rorel a ring lo te zawng zawng chu hremhmunah an kal vek mai anga enge rorel ngai le kan ti mai thei a. Zanah thu danglam deuh in tan thu danglam deuh pawh a ni mai thei a. Hremhmunah hian tuanna bik leh ziaawm deuh an awm ang em tih kha zawhna in rilru lo chhang lawk ula. Maw? Hremhmunah hian thutthlengval lianpui hmaah rorelna hmachhawntute kha hremhmunah an kal vek dawn a nia. Tuarna bik leh ziaawm deuh an awm ang em? Thukhatnak kan hriat tur cu thupuan bung 20 cang 12 pathum pali ah mitin an thil ti ang zel a ti avangin thil ti ang zel a rel sak chuan an sualna in ang lo chuan an thil ti sual in ang lo chuan an thil ti ang zel rel sak ni chuan a inang thei lo a inang thei dawn lo a ni. Tin, Rom bung ni cang li le cang ah chuan chanchin ṭha hria, Pathian khawngaihnak chanchin ṭha hria ah sim duh lova luhlul a rilru ti khauh ti cu Pathian rorelnak ni ah an tawrh tur kha anmah nih an in khawl khawm zawk a ni, a ti. Falam Bible a tawngkam kan han hawh lawk ang a, Falam Bible chuan dik taka Pathian rorelna ni ah i tawrh tur chu i ti lian nangmah in lian telh telh in i siam a ni, in siam a ni a ti a ni. Chuvan hremhmun ah hian mahni thil tihsual kha a zual a kan luhlul a kan rilru kan tih kho va, khawngaihna chanchin tha hre chung si a kan ring duh lo a nih chuan thil sual kan ti lui zel a nih chuan hremhmun ah kan tawrh kha a zual telh telh thei a ni tiin rawm bung hnih chang li chang ah kan hmu thei a ni. Tin, Matthai bung 11 chang 24 inkarah hian nang Korizin i chunga pik e, Bethsaida i chunga pik e, nangmah a thil mak tak tih te kha Tura leh Sidonah lo ti ni sela chuan an sual sim a vut zing an thutna a rei tawh ang. Nimahsela ka ka hrilh a che. Ngaihtuah ni ah chuan i tuar tur aiin Turah leh Sidon khaw tuar tur chu a ziaawm zawk ang, a ti a ni. A chhunzawm leh ah, Nang ka perna um, van thlengin chawisan hi i awm dawn em ni? Mithi khuah I zuk kal dawn asin. Nangmah thil mak tak tih te kha Sodom ah khan lo ti ni sel chuan tun thlengin a awm reng ang. Ka ti a che. Ngaihtuah ni ah chuan i tuar tur aiin Sodom khaw tuar tur chu a ziaawm zawk ang. Isua'n thil mak tak a tih thinna khua te, Korazin te, Bethsaida te, Kapernaum te hi Isua an ring duh lo. Simin Isua lam an lam let duh lo. Chuvangin rorelna nia Pathian thil mak a lo tih ngai lohna Tura leh Sidon khua te, Sodom khua te tawrh tur ai chuan Korazin leh Bethsaida Kapernaum te tawrh tur chu a zual zawk dawn tiin Isua'n a sawi a ni. Chuvangin he ringlote thil tih lehkhabu Pathianin a dahna chhan chu rorelna ni ah hian misualte hian engti ang khawpa na in nge Ka tawrh tir dawn tih finfiah theihna turin he lehkhabu hi a dah a ni. Pathumna chuan Beram no nunna lehkhabu a ni. Beram no nunna lehkhabu hi thupuanah te tin Philippi bung li chang thumah te Kalemen Beram no nunna lehkhabu a ziak ka le men te hi ka hnathawhpui a ni. Thupuanah pawh Beram no nunna lehkhabu a an hming ziak, an hming an hmuh lo chuan meidil ah chuan an paih. Aw. Thupuanah bung 13 chang riat te, bung 20 ah te, bung 21 chang 27 ah te Beram no nunna lehkhabu tih hi a chuang a. Hei hi a duhawm ber chu a nia ringtute tan Luka bung sawm chang 20 ah thu danglam deuh awm chu Tirhkohte kha i rawngbawla an va chhuahna atanga an lo hawng kha Isua hnenah a lo kir leh khan, Aw zirtirtu, i hmingin ramhuai te kan nawt chhuak a, damlo te kan ti dam a, mithi te kan kai tho va, an tih khan. Chutiang ramhuai te in ke hnuai in dah leh Thil mak tak in tih ah khan lawm mah ta che u. Vanah in hming ziah awmah khan in lawm zawk tur a ni ti. Chu chu nunna lehkhabu, Beramno nunna lehkhabu a ni. Ringtute zawng zawng kha chu Beramno nunna lehkhabu ah chuan kan hming kha Pathian a lo ziak a, a lo chhinchhiah vek a ni. Pathian fawng se. Chu lehkhabu chu ringtute tana hlu em em a nia. Danglam chu Israel hnam bikte tana a lehkhabu nena inang lohna chu Israel lehkhabu chu thil tisualte hming thaibo leh theih lehkhabu a ni a. Beramno nunna lehkhabu hi chu a ziah tawh thaibo leh theih tih Bible-ah hian khawiah mah a awm lo. Chu chu he lehkhabu pahnih danglamna a ni. Chuvang he Beramno nunna lehkhabu chu ringtute zawng zawng kan hming a chhinchhiahna lehkhabu a ni a. Chu chu Pathian engtiah nge chu lehkhabu chu a en dawn tih chuan rorelna ni apiangin a en dawn a ni. Krista rorelna te, Thutthleng val lianpui rorelna hma pawh he lehkhabu hi an hawng dawn a ni. Tichuan Thutthleng val lianpui hma an hawn hunah chuan misual te kha e hetah chuan i hming a chuang lo, khutah va kal rawh an la ti dawn a ni. Khatia an hming a chuan leh chuan lo an hriat theihna turin kha Beram no nuna lehkhabu kha Pathian a dah a ni. Hnunung ber ringtute thil tih chhinchhiahna lehkhabu palina. Pakhatna chu Israel te hnam bik tana lehkhabu. Pahnihna chu ringlote thil tih chhinchhiahna lehkhabu. Pathumna chu Beramno nunna lehkhabu. Palina chu ringtute thil tih chhinchhiahna lehkhabu ni. Malakhi bung hnih bung thuma kan chhiar. Malakhi bung thum chang 60 ah helaiin Lalpa ṭihtute leh a hming ngaihsaktute tan hriat rengna lehkhabu chu a hmaah ziak a ni ta. Pathian ṭihtute, amah ngaihsaktute thil tih zawng zawng chhinchhiahna lehkhabu a ni. Korinthon ka bung thum chang 13 15 inkarah te, Korinthon nih bung nga chang sawm ah te, Matthai bung sawm chang 41 chang 42 ah te, hei Bible chang pakhat ah cu em em cu Matthai bung sawm chang 41 pahnih ah te phei chuan mifel mifel a nih vanga Lo lawmtu, zawlnei chu zawlnei a nih avanga lo lawmtu chuan an lawmman a hmu ve ang. Ka mite ber pawh tui no khat lo petu chu a lawmman chu a chan tawp lovang a ti a ni. Tui no khat pawh Pathian mite kan lo mikhual a kan lo pe kha chu tui sik no khat pawh kha rinna lo petu te chuan kan lawmman chu kan chan tawp dawn lo a ni. Pathian fawng rawh se. Chung zawng zawng pawh Pathian a chhinchhiahna lehkhabu a ni. Chuvang he lehkhabu hi a ziak tawh leh kan thawh chhuah tawh lawmman chang tur a kan thawh te kha maw kan hlauh lo nan fimkhur turin. Thawn nih Johan bung chang riat ah pawh a ziak a ni. Chuvangin hei kan thawh tawh pawh kha kan thawh chhuah tawh pawh kha kan hloh leh thei. Chuvangin kan hloh lo nain fimkhur rawh u ti. Doctor Suresh kha thu kan zawt a. Hei Johanan ringtute hnathawh kan lawmman te kan chan leh thei tih hi a dik thei ang em? Kan lawmman kan hmuh tur chan leh thei tih hi a dik thei ang em tiin thiante an zawt a. Pu Suarez chuan heti hian a chhang a, Kan thil tha tih kan hriat reng te zawng zawng chu kan chan vek dawn a ti daih. Ka amen thuaih mai. Thil tha kan tih kan hriat reng hi chu kan chan vek dawn ti. Chuvangin mi tam tak chuan kan thil tha tih kan chhinchhiah reng. Chuan Pathian hma kan hmuh leh tur chu thil tha kan tih kan theihnghilh te hi kan la hmu dawn ti daih. Chuvangin ringtute thil tih chhinchhiahna lehkhabu chu engah nge he lehkhabu Pathian a dah ti chuan ringtute vanah Krista rorelna hma kan din hunah he nu hi he pa hi engtiang lawmman nge ka pek dawn tih ro min relsak theihna turin he lehkhabu Pathian a dah a ni. Thupuan bung 22 cang 12 Ngaite ka lo kal thuai dawn. Ka lawmman in ka hnenah tam tak awm. Ka lawmman a ti a ni. Keini Lalpa rung kan bawl kan lawm em em hi lawmman kan lam kan hmu vek dawn lo. Krista tan kan thawh chhuah te, kan retheihna te, kan caan thil te, martar ho in an martar man te, missionary ho in thlarau bo zongtu te ho in thlarau bo an man te khang kha an lawm em em a. Mahse Lawmman kan la hmuh tur chu keini lawmman kha ni lo a, Krista lawmman a ni. Krista'n kan thil tih chung a lawmna chauh kha kan la hmu dawn ni. Chuvangin he lehkhabu awmzia hi kan hriatfiah loh chuan nun hahdamna, chawlh hahdamna, nitin kan nuna nun dan thiamna hi kan chang dawn lo ni. Chuvang he lehkhabu pali awmzia kan hriat chuan hahdam lo tak kan lo awmna pawh kha hahdamna phurrit deuh mai kan lo kan lo phurrit pui te kha aw phurrit tur a ni lo tih te kan hria ang a, hahdam takin taima takin keini ringtute tana Kan intansiakna tur zawk chu Beramno nunna lehkhabu a kan hming hi thaibo a ni leh palh angem tih ai khan ringtute thil tih chhinchhiahna lehkhabuah hian ka thil tih hi engtiang nge ziah khuh ziah awm thei ang tih hi kan intlansiakna tur zawk a ni. Pathian kan zatan mal min sawm zawk se. Amen.